lung hriam hi hma sang mi te hmanrua leh hriam hrei ani a khawvel huapa sawipawn chi thuma then ani a Paleolithic Old Stone Age Mesolithic Middle Stone Age leh Neolithic New Stone Age te tiin then ani a mizo te luh rama heng lung hriam ve te hi tawi te ni lo sawi ve te ang mizo pi pu te chu he lung hriam hi tre kan ti ve mai thina tuna kan the te chin a Mizoram le Zambui tlang dunga lung hriam somli lai hmu ani a chung te chu Mizoram State Museum a som bakua pubi lel thang li na la khom som pali bimal nei kan thet pasari te ani hloma heng zinga pakua te chu zol nuam Aizawl district a mi te an ni a Zambui tlang dung Tripura a panga hmu ani boka adang te chu hmun rang rang a mi te an ni heng zinga somthum pare te chu threipui x pian hmang le hasek pian hmang ani a pakhat erawh chu ko ki nei chi ani thung lung hrim kan nei thei te hi lung hun thar sul hnu Neolithic implement deuh vek niin a lang a laih chu emaw kal hmang nei taka chin chi a la khawm ani lo awangin eng hun lai mi nge ani ang tih hri thim har hle ani Southeast Asia ram hrang hranga lung hriam te India ram le Northeast te hrang hranga lung hriam te nei kan khai khinin Mizoram a kan hmu lung hriam te hi BC sang ni atanga BC sang kha vel a hmanrua te ni in kan ringa chuti ani chuan Mizoram a hian tun hma kum sang li le kum sang thum in kara khan lung hriam hmang mihring te an lo cheng ve tawh a tih theih awm e